vote cheer na hmun chawhbuai tum mi pahnih te chu silai thanem tak nen police ten an man America ramro puin thana vote cheer mek chu zo alani lova Biden nge chakang Trump ti po chiang taka soi thei alani lo heti lai hian Trump chuan vote cheer dana felhel om nianga in dik taka vote cheer ni se atling nge yang ti thu chu thinrim takin a soi ve bok president ni tum ve ve Biden le Trump chu an panhin ain ro sameka heti lai hian vote cheer dana fello omanga thuthang oma wangin Trump tran tu mi than hem tak chu vote cheer na pung khomin buaina siam an tum renga election kai noya na thok tu te po an lu a heimap ani Pennsylvania Conventional Center lampana motor tlan mek chu police ten lo ti dingin motor chung an en chuan silai le amu than hem tak an hmu thu an soi a chunga chuang mi pahnih vote cheer na chawhbuai tum tu ni nge rin te chu an man zui bok police le sipei tran hem takin vote cheer na hmun pui chu uluk takin an veng renga Biden tran tu emo Trump tran tu te po ni se a chak lo zok zokin buaina an chaw chua an hlau hle ani